ole video min an sak tu te zong zong in zawai chunga lom thu ka sei le a tuna tan chuan in bong thin tui taka kan dan karon da vele thung dona lo tangkai pui le te in om nge kan ve se ya chuan in kan man ro tur te chu alu hi pum riat ania chuan hei tomato pum khat purun sen pum thum le mar chapui pum li lo nia purun van le so thing den hi fian te hnia lo nia chuan bong thin bur khat chuanin ta hianin ai eng fian te hni le dania powder fian te khat le meat masala fian te khat le red chili powder fian te khat alo ni poka chuan fian te a khan hei ka mang fian te takte ani chu chuan alu hi kan lo chananga ti hian chan phok kha kan lo chananga tianga han siam danglam ve deuh hle ka tia han ti te hi atui ve a bong trin bur khat te hi ato ve sia atam vak box si lova chung rual deuh tan phei chuan han ti dang lama han pun tir ve deuh hlek te pawh kha ngai ve thin nia an tui deuh si khanin a siam thei ani hanin lo enanga lo tangkai pui le lo ti ve du te in lo om chuanin lo tangkai pui pakhat dal po in om chuanin kan video hi a hlo tling kan ngaia chuan thuron te min pe du ni po in komena te min ron soi sakanga chuti chuan atui zo ka lom ti te pawh kha lo om theia chuan ti zawk ro ti te pawh kha kan lo om theia komena te khanin ron ziak zelanga min lo en sak zelanga man lo tangkai pui ve ta khlo kha chuanin a hlu em don ani an pakhatal pon lo tangkai pui takin kan thiamang angin video kan ron siam ve ani ti hian alu hi kan chhumang a min sol lang khan min lutuk lo khan kan chhumanga chuan purun sen hi tang kan zai le top topanga hei hi kan her dip don ni grinder a tomato te heng ho zong hi hanin lo tangkai pui ve nge don nia chuanin alu hi min lutuk si lo hei tlema min sok ang vel khan kan tianga ti khan kan en zel don nia ti khan hei kan alu chum chu alo mina hei ko ka hetia zu chuna zu nem tong kha zu nem de usat to kha nia an ya na tui kan bun thiang patana ti hianin hei kan alu chum chu alo min tok chi to a chuan alu hi hemi tem te le heng ho zong le hei hi kan her dip le don ani ti hian hei kan lo her dip ta chuan hian lo dip thato khop mai a kan kang to ang ti khan in tel hi tel tam vak angai lawa 10 ml vel kan tela chuanin alo sa to a purun le so thing purun ra le so thing kha kan lo tha kang purun van le so thing a hel rim nam are thleng ti hian kan chawanga
a hel rim manam hianin a tui lo thina ti hianin purun hel rim nam chu i alo re a chuanin masala ho vel kha ti hian kan thlak le don ni chuan kan her koi ho kha kan thlak le ang tia kan eng lo lang kho ro sura kho pui ri rum ruma trek te tla a sound dang tam mai thei ti hianin hi chuan rei lutuk vak angai lo pa chuan alu kha i kan her bang kha kan thlak le don ni atak ei tur om tur khan mo kom dan hi rem lo ve em thina chuan alu te kamin sa ni wang khanin rei lu tuk chuan kha ngai chuang lova purun sen vel te tomato te khang ho amin om tok vel ang kha kan chuang anga chuanin a bong chin kha kan thlak ang ti khanin minute thum vel ka chuang so bo bora khami kan thil her koi vel kha i chu chuan so nan khanin akhal deuh bang khan tui kha ka lei bokania kha lo sia ta tan chuanin ti khanin bong chin hi hei kan lei ve lut ve to don ni chuan a chin a hi tuin kan chuanga ti khan tuin kan thua ti hianin an sauti le bor bor anga chuan chi kha chi hi chu mani dual dan to kha ni me ya chuan hei pian chan vi ai tam sathi kha alanga manin al ngam le al tam deuh ngam lo le al tlem deuh kha ani deuh to me ti hianin so le bor bor sela chuan ti hian tui tlem ka lei belang ti khanin minute thum vel kan sautir le don ya ole ti khanin hei kan bong trin siam chu kan lo zota hei asa te hi chu ataka te pe chu pathum vel lekhi ni ta chuan ama hi ma se ahang em a tian alu te hi ati tui ta em me ni hete han siam ya atuya adai zai boka in lo siam ve theu don nia chuan video min en saka wangin kan lo me ma min lo en sak le zel tur ten kan ron ngen bok chewa a thei pe chuan comment te like te kha min lo pek sak ve anga a rem pe chuan min lo share sak ve theu don nia in zawa in mang tha vek ule